Hello, hello. Ole, hey, kan laminate na ka kan han soi le du zuaya. Heti nga tle mamam dewa hianin kaini chuan kan la laminate a. Minon betu then khatte kha enga moki koina salutuk ang kha chu laminate na te hey PPF thleng po hianin atlo lo du kaw te om du ni. Chu wang chuan kaini po enge ming chiat pal te po thil lo om ve ania. Min sum sengin anon ti thina wangin hey tiang a mam pa ngai erox ti te hei entok he tiang hawai chon thalu tukta tiang ang laminate du tan hi chuan minon pan the khi tle sar mai amo nal lu tuk he na guard book dona arang tur tam tak kha chu aveng dona ni chu wangin laminate hi hem mi full body hian cheng sangain kan ti saka chuan ta hian erox hei nei tu pa hian du rang chi lu tuk rang thakop mai hei hi nia han en kual ula enge nalin ti zong ani em in du zong ani em nal lo in ti em ti te po kha comment sa khan han chule u vek ula maro chu nal lo in ti awanga enge mo lutuka ron comments kha chu a tha chuang lo ni o thil hi amoi hi zon ve langai nia tongkam moi te chuan heta in zoom hi kan full graphic dona heta hian a pawl tho hi khi silver omna lai te ho khi side te hnungami te ho kha adumin kan tuam don ta hian hei truck graphic tur ron ding run mai boka khi mi khawngkhar khi kan tuam don ani khawngkhar le lam khi mo tuam full pop don dar thalang a pok hian chuang kai don chuan khi silver ho lai chu kan lo hei adumin ngan tuam ta zun maya nal ta khop maya he tai side po hi silver khania ki tikhian 125 kan han da tel boka ati moi pha thin ani hetiang neu te hi mo motor cheilom du tan ka chuan ati the tin arang ron hlia khu du ho tan po khan ati the chuan heta hian senzok kha hei hnung lam hi ti hian kan graphica o ka video lak dan hi lo dik lo ni mo lo en rem le mai te u an buai thin sian la nok sel mai mo video te po hi hriat thiam ngan ngai ma se in mu ve hi kan du thin se kan ti le thin ani hi hei ti hian mai alkara khi milem han da an du zong tak mai an lom zong em mai an han da a hlim om ve ni nei tu tan hi chuan nunga khian zoom ti te khi kan han printel sak feka design sin chuan hei le lama ero hi chuan ru ro ti te anime ti te han da le deya a in ang lovin hei po hian atinal khop mai ma tanga landan ania hei hi chuan hei sir zong deuh hlek chuan khi landan ani le ta a hei ru ro anom thut mai boka hnuai lama hian enge milem king te po hian om zia nei le turangai ta ila an da chan chuan hei hi trucka kan bel tur khania khi print vut to a sexy ang reng khop mai hei hi ma se moi don ani hei hi moi don tikhian print zo huna kan nauten han buat sai lenga bel thei turin an ruam han mapa heng truck te hi khoi tur chuan zana an entry thei huna khoi angai thin sia tihian zan lam panga khoi angaya anon phone thapa an tan hun kan lo da thina tihian tlem chuan kan meng rei deuh thin truck ho khoi chuan tuna chuan khi an bel zo tho khata han ron lang zuai nakina ron lang chiang le don ni o chuan hei ve thung chu laminate ni lovin khi mi rong lai deuh ho khi adumin tuam bo veka duwa heta hianin zona om thina nga tinge an rong du lo chun lak
ti te comment sa khan a oma a chan chu en tok hei chuak thara hian rawng chi hnih chiar on chuak kan tia a engine hi kan duh bawk sia chuwan kan lei ani an ti ni a nei tu te lam chuan chuan hei Arsenal lam fans ho ni tura ka ngaia an motora bel kewa mawi lutuk ani heng te pawh hi chuan hei thar hi khitlai phuti an tahna le a khawngkhar hi kan rep dawna var thawin tian khawih tur hi ni khata pawh hian pathian zara tam ve thin hle a kan chau ve em thin ani he tlamah hian hei R15 tih ten lo khawih mol boka heng bike te hi la khawih chhoh vek tur ania hei thar te pawh rep tur ania chuan khi thenin thar lam an khawia thenin bike lam an lo khawia khatiang khan chuan hei sun control SPF ho ang kha pon lama tanga thim chung lama tanga lang clear tha fi tha kan ti ang kha kan nu lai na lo bel sak le dona nula bel ngei mai sun control du ho tan chuan nula bel thei om chun aizola chuan kan ni hmela chu vai mi ron pan ru sun control te kan ti tlawm ania kan a tha boka a tlawm boka nia ei kan nu lai na bela uluk thin khop mai a bel pawh hi maw kut hnu pawh a tha em ani tih kha kan an soi du boka ta hian hemi car hi stripe hemi gold color hian ti tur ania heta bonnet atanga khita a roof thleng khan in zone chho veka stripe tur ania nei tu pa hian thlalaka duh tak mai a rawn kengva mai a chumi en ton chuan kan han stripe ta a khi la khawih mek a la zo lo deuh hei hi common loin a nalh khawp mai silver leh gold hi lo in hmeh ani tih hi keimah chuan ka hmuh chhuah thar ve nia common lo silver leh gold ron ti kawp hi kan dawrah hi ngan la tawng mi lo hei kan designer leh kan sun control lam te bel tu Katrine te tah sar pui te sar zo a ten nia kan in pawh em ani kan dawrah i kan staff ho hrim te ti hian kan in pawh em mai a hei hian hna thaw nuam dawr kalte ti nuama dawrah ni leng in buai mai la nun hlim takin kan awm chuan hei kan stripe chhuah chu ni tak hi an nalh reuh ani hei hi mawi tak ani chuan hei a bangah hian a gold leh zeuh boka a hnung lamah erawh hi chuan an ui thita leh an ui la vulh mek kha kan bel kai sak boka khawih zawk nge thit zawk ta hi ka chiang tawh lo hei zawk hi ka chiang tawh lo ka sawi huai thei tawh lo kha chu risk lo meng chuan heta hian access khi maroon color hi a rawng te pawh hlui ve tawh khawp mai a hei hi one piece i anime khami one piece maw thlalak ang khanin kan rep chhuak dawna kan full graphic dawna tunah hian sarhlua leh saram dinan an khawih mek ani he mi te pahnih hi maw an tha trek ania chuan hei hetah hian mahni dawr logo tih ang te khatiang ang chi reng kha motor bel kai duh tan pawh no in rolh zewa kan an print zewa kar laklo a hei ten bel leh mai a chuan hei hi mi china trucka nula leh lamah khan bel ani ta leh lamah kha milem kha kan chuan kai tir leh dawn ni in ang lo ve chuan hetah hian din an lo ti fai leh meka tih fai tur ang te khati khan na ha hrang hi kan sem som thin ani 25 pawl then alo thiata lo vuah leh pawl te then lo rep tu te then sun control khatiang khan then he ta designing lampang lo ti te kan om vek ani chuan graphic chauh hi kan khawih lo ani wrapping pa ngai vinyl wrapping pa ngai ho tlawm chi ho pawh kha kan ti vek ania tuna hen kan ti vek tawh khatiang duh tan pawh khan kan pan thei ani hmun khata kan khawih thei vek graphic duh chuan graphic ati mai anga wrapping pa ngai duh chuan wrapping pa ngai chuan hei sumo te pawh ron ding lop a pawnah light kan an fit bela kan in daih lo thin ani hmun hma hian motor an rawn luh tak hi chuan hei hi
anula zawk kan bel na lam kha ni ta khi a glass khi an tih thlak chuan alu hi bo dei anga a glass an up chho lenga sial le thin dawn ani chuan hei sumo graphic tur khi thlang fela ron tilang zuaya hetam hian lunga len tlat kan la zel te ang chuan hei sumo te pawh an lo bel le map boka khi tikhian sumo chu kan bel zo dawn lo zanina a driver ten mu tan duh tlat chuan hei lehlamah khan a mipa zawk lam kha kan an zo fel tawh a nakinah chuan khi a eng la awm bang zawng pawh hi kan la ti leh vek dawna saw tlai body lamah te pawh sawn a lai velah hian milem nalh deuh deuh kan la dah bawk dawna hei tiang truck lampang chei duh in la awm nuala miron betu te pawh in awm nual tih kan hria a hemi a thianpa phei chuan Messia lem a dah dawna a hual vel tu graphic nalh deuh mai a hual vel a chung te pawh chu hetiang chiah truckah hianin kan bel dawn bawk ani chuan midang duh in awm ani chuan hei lo en ula lan dan chutiang hi ni miah a ro a pui a lang pui ani a duin awm ani chuan miron bia ula hei YouTube pah hian kan phone number a awm vek kha lo hai chhuak ula hun kan in siam tawn anga kan ti zel dawn ania chuan hei scooty pawh kha kan lo zo fel leh ta a hei mawi reuh khawp mai lo en chiang te kan rawn la kual zel anga ti hian a ruk khian khi trial rang raih maya saitah khi one piece lem dah vah bawka chei dan te hi tawk reuh lutuk ani hei pawh hi mudguard te pawh hi graphic design kan an dah sak keuh bawka hetlam side cover ami hi an nalh khawp mai milem dah hi chuan a hnung te pawh hei tian a dum pawh hi rang riai a awm a mahse zan thil thu ani tawh hei light in a en khalh deuh tawh a duang hian a fiah tha lutuk tawh bik thin lo ani light hnuaia video hi chu duh thu samin a lang nalh tawh thin lova pawh i tawp chuan Triumph hi original ani a tlai hi a dumin kan tih sak anga chuanin a dum bul chiah hian a stripe tu hi gray tho ania chu gray chu gold color in ka duh atia ei pawh hi a nei tupa hi college kal lai ania a duh dan thlalak min rawn hmuh thlap a chutiang chiah chuan kan chei chhuah sak dawn a hei hi Shillong lam atang mi rawn pan wang kan ngai hlu tawp chuan hei hi Triumph kha ti lang leh lawkang khi tunah khi chuan khitlai kual taka khi a kual tu khi gray color ni hri khi maw khi gold in kan ti dawn bawka a duma kan tih khi gray ani bawka dumin kan ti tawh bawka khi tikhian in hmu chem gold in a rawn kal rai tawh mai khi maw gold in a rawn kual rai tawh mai ni khi a nei tupa ina a duh dan tak ani hypercut chuan kan lo tih chhuah sak zelang cheu design turu buru ang chi pawh kha kan khawl in lo print chhuak leh mai dawn ni hei Shillong lam khami hunter leh hemi Aprilia hi Shillong atang mi rawn pan fanga kan lo chei sak leh a hunter pawh kha duh sa rawn nei a hei pawh hi tiang khian simple deuh hian a rawn duh a hei a varah khi tiang khianin design khi awm keuh ringawt a hei hi an duh dan ani a ati fresh leh ta vek mai ni an Aprilia pawh hi tlem chuan hlui ve deuh hlek tawh a mahse khi tikhian a lang thar ta vuk mai ni kan rawn la kual zel ange hei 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 design chu hei hi ni ani
chuanin a thian pa hunter kha hi original ni ta a tiang hian a duh a chutiang chuan kan chei chhuah sak leh ta a khi a vara a dumin a kala gold color in a stripe leh zewa Royal Enfield tih te khi kan kat chhuah sak a kan bel sak vek bawk a heti hian lo chhuak leh ta a nei tupa pawh lawm khawp mai lung awi khawp mai a hei ti hian kan rawn la kual zel anga hei chu mawi ve khawp mai ke ni pawn nalh kan til tuk thil dang kha nalh lo kan ti ni loin maw a mawi reuh ani hei hi a rawng thlan te khi a inchawih mawi lutuk a mahse bullet tih te tiang tengki mum rep hi a hau tak lutuk a ni leng deuh thaw hun hi duh awangin a tlawm lutuk theilo rep man hi maw design a awm phei chuanin tlawm lutuk theilo ani mi rawn pan zel dawn nia